Vana chuan Asuka movie kanen chunzom lenga episode masa khan vana tanga trek maktaka ron tlak thule Asuka te pon lo mu ve thu kan thlir ho towa anuloka vana tang chuan ancient protector tam takan ron tla making ho te chuan ron deng ani Asuka lal po chia rama po chung ancient protector te chuan ron tla ve thowa mi pui ho chuan be zui ngal bok Asuka lal dang pathum te po lo thleng khom toin munam ti takin an lo thlira po chia chuan ho ti mel takin pathian te chuan thin chia chia thule fiaman do lo zia lo soi bok Asuka te an ngai ne bluetooth man chu an mulet ngei tur thon soya an tha chu aza zek to ni an thin rim na na sat po le Asuka te fighting spirit chu achak zual do na po chia chuan pathian te lo tha chu achak to hle chuti lai chuan ancient protector pakhat anum na lama chuan a ron thlok thla rachanda chuan lo ham dar ngal vekin ain sum thei to lo chu acha chuak zui ngal bok pochia po chuan a poison wings siam chuakin pathian te chu vapan ngala lalnu dorai chu lo langoi rangin pathian tam tak an ron kaldona wang chuan a lo hlim hle a por khopzana ei tur nei don wang ani Tianu mountain lamron lang velein ancient protector ten an chen na an ron den tel ve wangin an lo chiai buai to hlea Dragon King chuan man motaka in sa seng vat turin a ho te chu lo khilani Dragon lal chu pathian te chunga chuan a thinrim hlea rula e chu pathian a mu pha kom chuna ne wangin chu tiang thil thlan chana chuan a puwa mase rula e chuan zaidam taka lo changin Dragon te chu a pui pa zel bokani Dragon King chuan thinrim takina ron pana mase be ma chuan rula e chu tal chuak le thuta man motaka tlan sonin Dragon nau pang pakhata wat chanani anu chu lo lom hleya rula e chu lom thua khil molmol bok Dragon King in alo mu chuan rula e chuan Dragon te chu tina tumna nei lo te kha thiam ta ni rula e chuan ngai dam dilin pathian te chuan thila than chok thainan anmania mission an nei thu sein Asuka te chakzel tur chu an dan nge nge anga ani Dragon King po chuan rula e chu pathian tangte angani lo te kha theimaya athin rim po chu dai ve deu bok mase adwa soi ma chuan rula e chuan mang thain azong son le daya indona chu vasom ve vat du wangani Dragon King chuan asipai te chu mipuin sa seng mek te lo boi pui turin atia ani chuan anin beidana zukli thlai tur thu soin athlo bo ve ta ni ancient protector te chuan Asuka te chuan lo beina sa hleya one go le fanu po chuan lo tlan cheve pok ancient protector pakhat chuan aron sui zela an him zok theinan an pa fa chuan an in thren khang ta ni protector chuan hu ji zok chu uma olsam taka phathein ralhuma tumani masera thelhlawa nekle tumlai chuan making kharon thleng man hlawa anin be sui ngal bok chuti lai chuan hu chi kharon au chuak le thuta ancient protector dangin making chuan nek zui ngalani making chuin hliam tranin aka tang thiaron chuaka mase hliam te chu ama ti chakzual tuang chawani a fighting spirit chu a aina sa aron kang chuak le in angun namin ancient protector te chutina pathian te thisen le taksa chu alaram song hena na man tur thu soin ava be phei ngala ancient protector talu chu olsam takin sa chum thei ma se anron in zom khom le ngal zela luha wa chuan makati in bepa ngaya be ringot chuan tha thei anni don lo ti kha thiama ago to for mit chu mangin chung protector te om zona chuan a control tu pathian te va muwa ano ma chuan ava be zui ngala
protector te chu olsam takina that thei ani chuti lai chuan asura sipai pakhat hian protector chu thalo tum ve na sa hleya protector in loben hluma tum lai chuan metking khana kutaron tan sak man hlawa sipai chuan a oma vit ngalin protector te chu an that zo vek thei ani mase wan go chuan chung protector te chu abul tan na chau an ni thu alo soya vana tangin golden bridge saron in do tlanghal bok sinron in thlakin pochela ram lamaron lang veleya ancient protector te chu an khua chu an ti chana sa to hle ni pochian alo mu chuan a thinurim chu zual hleya protector control tu pakhat chu avarek chuak zui ngal bok mase chu van sipai chu na thi main asura te chu pathian ten an thamang vek tur thuaron soya mase pochia chuan chuni chu thlen ngai don lo thu lo soi ve thung luha wale a ho te ron lang ve lein golden bridge pathum lai ron in do thla van sipai sang tam tak ron tlan thlain asura te chu ron tha vek an tumani asura te po chu an zam ve tana mase met king chuan chona lo nga in ala zam lo hleya pathian te chakna chu en china chak thu sein malama pan le ngala asipai te po chuan an ron zui ve ngal pok metking chuan a mading te chu a that ne so hleya van sipai te po chuan metking chu be ron an tum ta ni chuan metking chu ati thinurim zuala a fighting spirit chu ron kan bel lein ron pe tum tu te chu olsam takin alo hne let le vek thei ani metking chu ring taka awin asipai te chu malam pan zel turin a khila asura sipai te po chu phur zualin van sipai te chu an norlet chakhle ni mase chu ti lai chuan rula e kha ron thleng ve chia asura te chuan lo be ve ngal ma se alo tham lo hlom hle ni rula e chu hoi kwal vela metking in van sipai te olsam taka than zung lai chu va muin asura dangang mai mai ani lo tia kha thiam ngala luhawa po chuan ron mu vein makati ve hleya achan chu go to for mi chuan rula ya po war chak zong chu a mu theilo uwang ani an pani chuan in ma chonin thinurim takin anin be zui ngala rula ya chuan metking be na chu lo bum zelin a khoi fu ma sa zok the ani chu minu chuan metking join mel khriat tira mase metking chuan enga tan ma lo ngai loin pathian to pho chu an thi vek tur thua lo se ani rula ya chu lo nuin tun tuma pathian ten an ron be chan chu asura ten tun nai mai khan pathian thu thon keng thin tu poi sei lo tam tak an lo tha fang ani thua sei bok pathian te la asura te chu in hokum hlun an ni thu sein apian ma saka po asura te kuta thi ani thua soya mase rula ngai dan chuan in dona chuan thil tha engma thlen don lowa in rem theidan tur kong zon chu angai tu zong ani yem metking chu zo tani chu thulu hauna hriat chuan a thian pa siwa kha kha chuak thuta a chan chu siwa ngai dan chi ani wang ani mase lu hawa chuan rula ya somna chu lo hniala an thla tu 99 goes of asura te chu pathian ten vana tanga an no chu thu ron sein trong nem vak chu thula tilowa pathian te chu top thlenga be zela tumani thlantur danga nei lo wangin rula ya po chu alo ring ve ngala anin be le ta ni rula ya chu na be na chu lo dangin na takina khoi fu theya
han zui le nga lani Rolaya chu achan thazo ka tangin a khoi fu tu zo kan zel thaya Golden Bridge anin bei chu asura ta chuan lo thlirin an lal chu an lo ngai tu hle bok Rolaya chuan anek fu thaya a move pakhat mangin zuknak chila tum zui bok Making chuan a chem lo chuin na takina lo sat let le thaya achan thazo ka tan phain Rolaya chu leila ma sat la zui bok mà xe Rolaya chu còn thầu chuộc le nga la making chuan zukpan le ngalin Rolaya na lo mu chuan a lotus flower silk mangin lo in ve na tuma mà xe making chuan a còn sat chem hi mi the ani a còn thlen chil mai thei don awangin Rolaya chuan thlan tur dang anei to lowa a golden body chu a còn mang ve ta ni a beina kudlonga lo dan the wangin luha wa po chuan makati ve hleya ma se anin beina chuan a phur zual zoka a chan chuan hi yang tumpui chak chu aton khat em wangani Rolaya chuan ron pan lein anin beina chu anin nom to thu le atop thlen pui a hun to thu a ron soya ma se luha wa chuan chuti mai maya in hne tir cho tum lo hleya a fighting spirit chu kang thalein ava be phei le ngal bok an pani chuan anin hne tok hleya ma se Rolaya chu achan thazo ka tang le thein making chu anek ka nga chunglama lo thlo khal lein na takin leilama anek tlasui ngal bok luha wa po chuan hliam na ve to hleya Leo chia na sai sak lai te kha ka chuak wai the ani ma se chuti mai mai tlom chu atum chuang lowa thina hial po voi tam tak alo tor to wangani Rolaya chu a thei top chu turin a ron tia ava be phei le ngal bok Rolaya chu na move chak tak pakhat mangin golden slave lian tak alo siam chuaka hun khoral mai me tum to big lo ani making po chu na technique pakhat Asura slas mangin Rolaya chu bei ve ngala a golden slave chu chen lian tak hian phur bet ngal vekin making chu na chala tak na takina zuksa zui ngala golden slave chu ke dar ngal vekin Rolaya chu ron chuaka making chu na dara na taka sat le ngalin Rolaya golden body po chu ron khitanani luha wa chu anga yang mai mai alo ni lo wangin anin be chun zom zel chuan athi pha mai don ti ka thaya apowar zong zong la khomin theito pina neklet ve ngala making po chuan aslas manga satlet ve lein thilpok na taka ron chuak zui ngal bok an energy pok chuan at ema wangin asura tele van sipai te po chuan anin be chol chan mewin an lo ena anuloka making le Rolaya chu ron tlain ni ko khelowin anom ve ve ya Rolaya chu Dragon King Khan lo dongin chu tianga na Rolaya in hliam thei chu makati ve hle ni luha wa chu lo lat la zelin le na takina zukin so leya Huji Khan lau thong tak chungin alo pan ngal bok Dragon King in Rolaya lo puilayan mu chuan asura te chuan an lo kap ve ngala Dragon chuan Rolaya chu a thlobo pui ta ni van sipai pakathian man ho takin emperor hena in beina report alo pe ya Rolaya le making chu theitop chua anin malbei thu sein an pani chuan na taka anin hliam thua soibok chu thu emperor na hret chuan lo nuin chu hun chu making beina hulram chang tak ni na hria a ho te chu van long bua sai ngal tura thu pe in dona chuan zukal ve tuma akut nge in making chu zuk tha tumani making ho te chuan van sipai te chu an lo norlet zela hne nan chang don emo anti manani
mà sẽ cho tỷ lại chuan van long tam tak hian an ron pan le a chung long chu pathian chak tak tak te chuan na thin ania wangin asura te ho chuan beidong to hle a chakna chan san nei to lawa an ngai ani hu chi po chu alo mangang to hle a lu ha wa chu lo ko molmolin ti haratuma ala thi thailo thu le indona chu ala top lo thu a khila asura te chu ana kai khoina an lama mo thu a khilani long te chuan met king chungzon chu an ron thleng to a chu ti lai chuan met king chu muang chang in a ron tho chuak le a amit chu ron sen vekin a fighting spirit chu akan bel na sale to hle a ring taka ron nuin van lama hoi chawa pathian te chu an vaya thavek tur thu sein he anin beina hi the Westworld movie a kan soi thin kumza thum liamta anin do na kha nia van emperor chuan making chu hnelowin pathian tam takan thia emperor ngu nam sort of justice po he anin beina hian an kalsana chu wangin emperor po dark soul in an hne thei pha boka asura movie chu alo top le ta ni